kumsang ko somrit pariat mas ni sari zan lai bor velania mi pui tam zok chu an muhil thuap mai chuti lai chuan Israel ramri chu silai keng pathum te hian aron kan meka anni ho chu Palestinian helpol anni training thatak nei anni baka mission la om tak mai ti turaron kallania an zawai mai chuan AK-47 rifle le amu an keng threu mai ti chuan thalera chuan film khur tak chuan an ron kala Israeli patrol ho chu pumpel shram an tuma tin security checkpoint te po chu hel shram an tumani chu hun lai chu the first intifada ti hun lai ania a omzia chu Israel rorel nalaka Palestinian ho an hel trantir hun lai chu ni kumsang hazuko somriat pasari atrangkhan kumsang hazuko somko pathum thleng chu Palestinian ho chu Israel laka chuan an hela chuan helna masa jok chu the first intifada ti ani chung helpol pathum te chuan Negev thaler kaltlangin Israel chimlampang chu haron thlenga tu marriat hau lovin haron thleng thei thlat mai hun engamo chen chu chung lai chuan an om ti hria reng hanom lova boruak are ruya an ruam manna chu thatakin an hlen thei do ni in an hria ti chuan malam chu ron pan zelin Israel rama chuan poilian le rap thlak tak mai khoi tumin aron lut ta zela nakina chuan thalera kong ron kal rai mai chu haron chung chukta chuti kong puya hanom lai chuan civil car pakhat hi haron tlan hlau maya ani chuan an hijack zuita ne driver la chuan tlan chiat ngai na ha shredder box silova an man zuita te chuan chung helpol pathum te chuan motor chu han nei ta an duang takin an kalchak thei toang ma se rei vak lawa chuan Israeli intelligence te chuan motor hijack thu chu han lo hret huya ti chuan thu nei tu te chu anin bepop ta zung maya Israel ram chunga chuan ral thum keng mieng mozat an lut ani ti an hreve ta ne ma se an ni ho chu eng ti tura ron lut nge an ni an hrebik lova khoi lai mun nge an beidon ti po an hrelo chuwang chuan an zawai mai chuan an talbui ema an man mo hle bokani arangin Israel security force te chuan Israel chimlama chuan ral khel daran vota sipai te chuan konga motor ron tlan reng chu halo check ta zel mai ni chunglai borvel bo ruk chu haral mung talo hle maya mitin mai chu han chi ai darkaring mazat nuwa chuan an kar hijack chu han muta chu kar chuan mun sensitive zet mai chu hapan tatlat mai chu mun chu dimona khuwa chu hania dimona khuwa chu Israel tan chuan khopoi mo tak mai ani an nuclear facility mun ania an tan chuan chu mun chu ram chunga mun poimo berani Israel chuan khovel hriata nuclear anei thu chu puang lo ma sela khovel chuan nuclear anei nge an ringa tuman Israel chu an bechengam lo nuclear anei mio wangin an run ngam heklova chuwang chuan an in hum him nan nuclear bomb chu ha poimo mani chuta Israel hroitu te chu han mangang ta hle maya dimona chuan helpol te chu han lua an nuclear facility an ti chiat sak vai chuan an ta na poidon lutuk chung misual te chuan nuclear reactor chu ti chiat an tum ni nge in an hria chutianga nuclear reactor an ti chiani vai zongin Israel rama chuan nuclear bomb apu kani hot dona Israel ram pumpui chuan atuar nge yang tin Israel ram mai nilo Middle East tan po apoi thui theidon sia chutiang ani wang chuan Israel sipai te chu an man mo hle chu kar chu ti din nge yan tuma arangin an pan zui ngal ma se chung misual te po chuan zui an ni ti chu an hai big lova an ruam man na masa jok chu an til ho tling theidon lo ti po anin hria dimona an pan vai chuan konglaka an zawai mai chuan an arte thi mai dona poi engma khoilowa thi ringot chu an du big lo ti chuan thutluk no man mo thak tak mai han siam zuita nuclear reactor lampan chu an ban santa roman na chu thlakin bas pakhat chu an hijack ta ne chu basa chuan dimona na thok miang mozat chu han chuanga an ni hian an in lam han pan meka an zawai mai chuan civilians an ni atam zok chu misatli ve tak an nia dimona na thok kal ho hani ve satli mai
bas passenger te chuan buina alo thlenga ni ti an hriat chuan arangin in thiar fil hi man tuma miawma zat chu han tlan se thei bawk ani ma se mi som pakhat zet mai chu bas chunga chuan an tang tatlat maya an zinga mi som chu hmeichhia han ni le ngal chung helpol silai keng te chuan chung mi som pakhat hmeichhia deuh hlir mai chu an hreng bet zuita Israel Security Forces te chu ron man mo viau ma sela ti thei an nei talo chung helpol te chuan basa chuan miawma zat an hreng bet ani sia Israel Security Forces te chuan bas chu an hual ringota chung mi te chu in biak na nei puya in rem na siam pui han tumani ma se chung ral thum keng te chuan chuti mai maya in rem na nei chu han du big lo palai te tira in rem na siam lam chu han ngai tu hau olova chuai chuan tharum tho chu han du zok chuta an mi hren then khat chu han that ran ta tuna chuan chulai din mun chu adu om lo ta kher mai a hla om ta hle mai sia second tin mai chu hun lutak mai hanita vek mai sipai te po chuan an nga re lutuk chuan nunna tam zok aluang ral thei dor ani ti an hria Israel sipai te chuan thutluk na man mo thlak tak an siamangai an chevat lo ani vai zongin an mi le sa zong chu an pul zo vek mayang sipai te chuan an man ruate chu in position an han la te a ti chuan second railo te chungin bas chu han bei zuita bas lama chuan an tlan phei fu a man mo tak le phim khur takin chung helpol te chu han va beya helpol ringot va be tur chu ni sela chu a zia takpo a oma ma se bas chunga chuan an mi le sa som pakhat zet mai hanom si chu wang chuan sipai te tan po phim khurangai em ani ti chuan reivak lawa chuan sipai te chuan chung misual pathum te chu an kap lum theya ma se chu chan chuana chu lotling taka nei thei aningot big lo kan soita kangin bas chunga han mi som pakhat anom miau sia silai muleng lak tong chu hanom lo thei lo ani mi som pakhat zinga pathum te chu tha ania an zinga pani chu nu lalvalai tak mai hanni chu torna chuan rampung pui mai chu angkor hing ne hlea he chiat na lo thleng hi Israel rama chuan mothers bus attack ti te point an soitrin Israel rama chuan Palestinian te chuan tharum tho na voitam tak an lo thlen to thrina sipai te po chu han lo be to thin ma se tun truma chuan civilian poisoi lo tak te chu ti hlum man ni ta si Israel rampum pui mai chu han na mi thi te chu han sun hle Israeli intelligence agencies te po chuan chu thila amo phurtu ber chu an zong ngal thui maya chu in be na bultum tu chu tunge ni ta Mossad ho me po an buayani tuna chuan mong vom ban soyang main an phesek to maya nakina chuan an han chuin chu thila amo phurtu bernia an hriat chu Khalil al Wazir mi na Abu Jihad tia an hriat chu anita chupa chunga chuan an rin hlelna mi chu hafuta thup mai ni Abu Jihad chu helpol mi satli ani velova Palestine Liberation Organization PLO wa an leader poimo tak mai ani chubaka Fatah chuan mi poimo tak mai ani boka Fatah chu henge ni Fatah chu Palestinian political party le an nationalist movement ania atira chuan an ni pol ho hian ral thum te kengin Israel laka chuan helna han chok chuaka masere nuwa chuan politics sang song in an kala in biakna te Israel chu nei puin aral thum chilek lo zong in an khosatane Fatah chu kumsa zaku somnga pakua an din khania adin tu zinga poimo bermai chu Yasir Arafat chu ne Fatah chuan thil tum poimo tak mai hanneya chungan thil tum te chu Palestinian State Independent te Israel laka hel ral thuam chelek tu te pui bom te atheyang anga Israel tana harsana siam te chu nia masere nuwa chun kan soita kangin Israel te nen chuan in rem takin remna do kan te han kil howa an silai te po chu han da thata ne Abu Jihad chu PLO wa chuan thil ti thei ber polania Mossad ho ngai dan phe chuan Israel laka helna chokchuak tu te zinga an mi poimo ber maile silai chelek na turata na mo phurtu berni in an hria kumenga Mossad chu Israel laka hian Palestinian te chuan ral thuam an cheleka chung thil zong le Abu Jihad chu
ain kung kai ni in Mossad te hian an hria ni an tan chuan mel mathil ti thei tak mai le la om tak mai hania kumsom ni borvel zet chu Israel en thatu te chuan ti hlum man lo tum to train anun na lak tuma voi tam tak an pen chho poin an hlo tling hlei thei thin lova abu jihad chuan nun na pasari laia ne moti mai turani voi kha chu akar chu bom mangin antipuaka Damaska chuan chu bom puak chuan ani chu atilum zo tlat lo chumi nuwa chuan Beirut chuan thlona tangin an kap leya chumi truma po chuan abu jihad chu han laka fu talo chewani chuwang chuan Mossad ho po chuan zote ang maya nun na pasari nei ni mai nan hria chuti role ro chuan zote hian nun na pasari ane tak tak kherem le chuti bas a han pele tak zel sia phei chuan Israel chuan eng tianga harsa po ni don sela tilhum hrim hrim chu an tum ta phot mai ne heti lai ve khian Israel chuan harsat na lian zet mai halatok chewa chu atir lama kan soi the first intifada kan ti khane West Bank le Gaza lama chuan Palestinian mi tam tak chuan helna han chok chuaka kotlera te chuan mi tam tak chuan nor an huai hota tin lungle tiang mangin security force te chu han be trina Israel sipai te chu arem changa an lo be mai trina ni boruak chu a so sangin thunun a har sa ema mi puithin rim han control chu thil har sa tak mai ani sipai indawa chuan a in kaplum mai trina ma se mi pui poisei lo nor hwe hotte han ka hlum ngot thu chu hom big silo chung helna buai pui tu te zinga mi le amazing hlap tu te zinga mi chu abu jihad chu ninge in Israel thu nei tu te chuan an hria anni ngai dana chuan abu jihad chu misuarab thlak le poikhoi tulian zet mai ani ma se fin fian mu mal takiro chu an nei thei mai lova an rin thu mai zong ani chuti lain an rin thu chu adik nge dik lo an rechiang bik lowa ma se thil thlen dan tam tak an han chuin abu jihad chu chung thil zong zong amo phurtu chu ni in an hremyo mai si chuwang chuan Israel Defense Minister Itzhak Rabin chuan engamotak ti zaya rela abu jihad chu an thatani chuan helna chu an tin nep theidonin a hria chu baga helmek te point chu thil chu an hlau pha an ringani engponi sela abu jihad ti hlum chu thil ol sam tak ani don haulo mai achan chu abu jihad chu tunisa a cheng dai maya Israel atang chuan hlawang wang takani alo bera mel sang kha zanga chuang dai mai hania heti hun lai hian PLO chuan Lebanon chu chu sanin Tunisia chu munpuya an manga ti chuan PLO hruai tu te chu Tunis khopuya chuan chengin chuta chuan abu jihad po anupui fanau tenen thlamuang takin an chenga a hlat ema wangin abu jihad po chuan himto ka ein ngaya Israel commando te chuan an ron thlen pha ka ringlo ani Israel sipai ten an ron ti na the chu ha ringlo hrim hrima Tunisia chuan sipai an nei ve tho boxia chuwang chuan him thokhat lea ein ngai ma se a hriat hau lovin Israeli intelligence te chuan engtik lai poin an lo en tharenga Mossad agent te chuan a chevel zong zong chu an lo thli renga enge atia engtika nge amut thina engtika nge na thok tura achua lekha engtin nge achia thin ti tenen lam chuan an lo hreveka a in chunga che dan zong zong chu mai nei hau lovin Mossad agent te chuan an lo thli thlai reng mai ani in achua san thin chante engti khuna nge in achua san thin ti te engtika nge alo let le thin ti te baka a thian kom te zong zong po chu Mossad agent te chuan an hrachiang ema tu te nge atlo thin ti te tu ten nge ama chu ron to thin ti te nen lam chuan Mossad agent te chuan mai nei hau lovin an lo thli thlai reng thin ani ti chuan Israel Defense Minister Itzhak Rabin chuan Mossad te chu abu jihad tha dan tu romana siam turin atita Mossad te po chuan thupek an mu chu bo zui halin romana tam tak chu han siam zuya atira chuan sniper man mai an rilruka ma se hathi nge yani ti chian an du wangin akara bomkam te po chu han rilru boka
tin rom hanadang dang siamin tura hrai te po chu an tum uta tin chu baka a in chu missile manga chem dar su mai te po an rilru bokani ma se an rom han na zong chu a riski em veka chu wang chuan an hlot ling nge ani ti finfiat hei turin a ina chuan commando tirlu mai zai chuan relta rabin chuan a thinge ani ti finfiat tu ka duani hati mau mai si voyong waza ti luman lo tum to trina an lo cham zel sia chu wang chuan lo cham chu adu to lo ani abuji hada chu munle mun nge ya tha adua mase mosa te chuan an mani main chu mission chu an ti lo tling thei don lo ti po anin hreta ti chuan arabin chuan Israel sipai traber mai seret matkal te chu man an ril rukta seret matkal te chu khovela sipai traber polan nia mun har satam taka tir an lo ni to trina lo tling takin an lo che to train tin mission secret mission an tiang chi te po chu han lo be zau to boka training thatak pe kan nia tin an discipline atra ema chu mai alan lo cheu in be lalam chungcha chuan experience an nga mani an commander po chu Ehud Barak ni in ani hi Israela sipai commander thaber anga ngai ani boka ti chuan Ehud Baraka kuta chuan chu mission chu handa ta abuji hada chu Ehud Baraka mi le sa te chuan an that theangem ti chuan Barak chuan rohman na ahan siam nga zunga eng tin nge abuji hata in mel sang khazanga da ya hlami chu han va be ta kang Barak chuan Mossad te chu va bein intelligence report a detail theyang ber chu havadil ta achan chin a chi chiar theyang bera an hriat chuan an tan chet la ka ol sam don ani tin chu baka abuji hata in lem a in sak dan te le a in le a che vel om dan te chu chiang taka lo en fi turin atia aina chuan engtin nge an luang ti te baka vengtu te engtin nge anom thin ti te khoi lai hmuna nge vengtu te chu an oma engtiang in nge anin ven dan te chu hriat an du boka chutiang zong chu chip chiar taka Mossad ten an hriat tak nuwa chuan Mossad te chuan Baraka hena chuan an reporta ti chuan Ehud Barak chuan Israela chuan commando te chu in chu saktirin chu in chu ahan hual tir vel thina abuji hata in ang chia chu Israela chuan an sakmio wangin abuji hata in lu chu dan tur chu uluk takin an training theyane achale chuna training chu han beya hachale zana an be boka ni tin mai chuan chu in chu an hual tlut mai ne ti chuan uluk mangta rain chu training chu han kalpuya chu mission tan chuan a in pu cha tamia mai an rumana chu a huasen thlakin a riski ema sipai tlem te chu aruk theyang berin Tunisia chuan an vazinanga khopui chu zana an lutang abuji hata in an thlen vele abuji hata chu han thatanga arang theyang berin vaivoi ai rangin Israel lama chuan an letle ngal donani chu mission boy puitur chuan seret motkal baka Israel sipai branch strang te chuan tha han tho dona Navy te chuan commando te chu tuipuya chuan an ron thiar kayang Mossad ho chuan an ral thuam te le an motor man tur te han lo ngai tuanga Tunisia an thlen vele Mossad te chuan an lo tran pui donani chubaka emergency tan chuan Air Force te chu han lo in ring don boka ti chuan an ruahman na atlol tak poa ruahman na dang plan B chu siamin uluk takin an ruahman na te chu han duang zunga engkim mai tok thei turin a cheber po tok thei turin anin pu cha ta chotiaral be tura fun puian tluk nuwa chuan an ti hun tak chu haro thleng ta commando te chuan an zin kong chu han zo tran ta ni ti chuan tuipuya chuan an zin ta reivak lowa chuan Tunisia wau kampo chu an thleng ji ve ta mai khothim nuwa thleng an nia chuterang chuan Mossad agent te chuan an ni chu an lo pick up thuaya an kar ho mang chuan an ni chu lo hruain abuji hata in lampan chuan kal zui ta ne min an rin hlel lo nan civil thom no an ha then kha chu turi sang te chuan an in chei dang lam boka chu baga a then chuan nu palem an lo chang ve boka ne
thileng kim chu ru manang chuan alakal zela har satna engma ala thleng ri lo chuta Israeli intelligence te chuan warning message chu an tong ta message chu warning message chu an mani thon chu ni lovin abuji hatata na midangina an ron thon chu ni chu message chu an ni chuan an lo dang chat ta dai maya mel malam chuan abuji hatata an tum thu chu an lo sheru ve po ani mai thei ti chuan a chu pal hlau thon thil thuwa barak chuan abuji hata chu ina alo om ngeyem ti confirm atu ta ti chuan ti dan dang dai tak mai le fin thlak zet mai chu mangta an agent pakhat chuan in chu hawa call ta engamo thila tran puina hawa nge nani ti chuan expert te chuan phone a orol ron ri chu uluk takin an lo ngai thla chu o chu an zawai mai chuan abuji hata o nia han hriat ta ka wangin abuji hata chu ina om ninge in an confirm theita te chuan mathei lowin chu in chu an lu chu angai don ta baraka chuan atopna tan final order chu hapeta operation chu han tran ta ne te chuan commando pahni te chuan in chu han pan pheya kan soita kangin hemi te pahni hi nupa anga om dun an ni pakhat jok chuan box chu ha khaya chuta chuan ral thum chu han thuk ru ani ti chuan zoi muangin chu gate lampang chu han pan pheya turi sangin anin soya vek tu pa hena chuan ankal na lampang tur kong chu han zota vek tu pa po chuan turi semoti in thathakin alo hril ve maya chutian in biak bu elai chuan vek tu pa chu an ni chuan thom nei hau lovin an that zui ta ne chutia gate vek tu pa an tuk thluk tak nuwa chuan commando team dang te chuan anom hun tur theu chu han ron pan ta in chunga chuan lu zui ngarin bodyguards te chu an ti hluma ti chuan floor chung lama chuan an tlan chho zui ta ne chuta chuan abuji hata chu an han muwa abuji hata chuan thil thlen dan chu aran te thut ema wangin engma han ti na man po anei velo commander wal chuan an silai chu han kap puaka abuji hata chu munle muna an that zui ta ne heti an tha lai hian anupui chu haron lang vea ma se sipai te chuan anupui chu tha an du velo wangin ani chu an nor kianga abuji hata chau chu han ka hlum du chu han si thok kha chu aveng ta huai mai an mission chu han complete theita chuwang chuan arang theyang berin tunisia tang chuan an let le angai dona man mo theyang berin motora chuan lut ngarin vaukam lam chu han pan zui ngala tuifin riata chuan tol lut ngalin chuterang chuan longin Israel chu han pan zui ta ni an operation nei chung hi arei lo hlea han hlotling vio mai bok reivak lowa chuan investigator te po chu chulai chuan aron kalvea ma se engvak ma mu tur an nei lem lo an mu chun chu kar ruak baka tuifin riat kam triau phowa balukara sipai ho ke hniak chu hani deuh mai Israel commando ho chuan an hnu chu han lo thup thiam hle maya su hnu zong zong chu han lo tire evek man to ne ti chuan mission chu a hlotling thokhat ta viawa Israel chuan an midu tak mai kumenga wazat man tuma an lo ve to chu han tilum theita mase a hnu an thu hriat te chuan a tilom lo hle thunga hetia abuji hata an va thawang hian helna chu a top hau lo maya a hmaain azual zok emoti mai turani le ngal anina dik taka chuan abuji hata chu helna ha bultum tu chu haloni ozong lo maya a hroi tu te zinga mi chu ani ve te meu na in rol puimo tak chu halo chang ve lo ani abuji hata thom chu anna hle ringota ma se ani chuan helna chuan kongro asute chiam lem lo abuji hata an thawang hian Israel chuan hlok na tam tak an nei lem lova Palestinian ho helna po chuan kongro asul te chiam lo ani chuti rolin chu operation chuan Israel sipai ho thilti theizia chu halan tir chiang hle poka chu mai baka abik takin ehud baraka thilti theizia chu lantirin alar pha vioni chumin hnuwa chuan ehud barak chu Israel Prime Minister po atrang ta hial nge ngea engponi sela chu mission hlotling tak atang chuan thil pahnih kan zir chuak theyang apakhat na chuan roman na felfai tak siam le intelligence report kinchang tak nei chuan mission hlotling tak anei theyani ti chu kan zir chuak thei ma support anga apahnih na tan chuan
eng anga operation lo tlingpo nei maila politics thila boina tam takichu kan ching fel vek theidon chuang lawani ti kan zir chuk le bokang ole tun kan video tan chun khati zong khan le phot mai sela pathian remati chuan video dang nen in mule thoi kan tum do nia